Phụ chiang lâu mò ai có lẽ sẽ chân tôi nè suy lung á tung nghề mày suy lung á tung nghề mày fans group ajan ko oma tu na hian ama ro chu pathian zara hei ka lo boi ve ta em a ha cái hi tu na hian pathian mal som na ve kan ya tian phone po hi achang pai jong ke en thaman me lo ni a hian in tian a chuak chi hen ka chuak de chara phone hi tian ka da de to ba ma se thian te then khat thi chuan in hei I bike man tur kan tuak te hinon ti le lol china a tak tak ani do nge do noi chu ka thiam bi che lawa chan chu a tak em kan la munawa ti mayang atlang thấy xin hết à hiền này À, bye bye